khowela harsan na le boina kan to changte khuarel chet na le shrilengin min noi mek laite koshante kan hlima kan lom em laite hian pathian ne na tanga thu cha donga Zawlnei anga thil lo thleng tur le kan malam huna kanom dan tur hrilokna angchi kan hrefo thina thil thar ani lem lo hetianga hrilokna angchi hi thleng dik tok te lo la thleng lo le thleng dik talem lo te po aum noka mizo zinga po Zawlnei anga thil soile hrilok thin an oma kan hrefowa kan la threzel bokang tu tenge Zawlnei mizo ten Zawlnei kan ti chuan sa kho thil ne na inzom pathian hena tanga hriat tirna thu cha zilna le thil lo la thleng tur soilok na mi puita zirtir thin Isaiah Ezekiela Jeremiah le adangte ang kan soina hi ania Bible in Zawlnei asoi masak ber chu Abrahama ane amusa bungthum chang sria chuan pathianin arong bol tu Zawlnei ten hena chuan thuruk hril lovin engma ati don lo thu kan hmuwa Numbers bungsom pani changruka chuan pathian chu Zawlnei hena chuan in larin a hriat tiranga amumanga po abiak tur thu kan hmu Zawlnei chu pathian hena tanga thu cha dong tu hun lokal tura hrilok tu emo chena lo thleng tur soilok tu emo zil hauna le simna thu cha keng tu emo hi ani ti kan hria Zawlnei chu mihring le pathian in kara palai rorel tu le thu cha keng tu tin kan soi thayang pathian atanga chuak ni lo hrilok na thu cha le thil lo la thleng tur soilok emo mulok emo chu Zawlnei ani Theilo ti na ani chu Zawlnei na tho Bible kan cher chuan pathianin mihring te hi mai chana abengai lova Zawlnei kaltangin abethin ti thuthlung hloya kan hmuwa pathianin mihring hena soidu anei chuan Zawlnei te kaltangin a hril thin ani kha lal Davida chuan urian pui Betsebi awirea thil sual atia wangin Zawlnei na thana mangin pathianin Davida chu aswal na le shrem ani tur thu a hril ani kha Ninavi khomi sulna chuan pathian nen athlenga shrem ani tur thu vahril turin Jona chu pathianin atirti kan hmuwa Isaiah kalthangin laliso Krista lo pian tur thu le chandamin kanom don thu kan hrebok Baptist tu Jona chuan laliso Krista chu rongbol turin alokal don ti atlang au pui thu kan hmubok Zawlnei mangin pathianin Israel mi puitele nam sang sang te khan anom dan turte shrem ani tur thu te sim turte thil lo la thleng turte kha hrilok thin ani thu kan hmu ani tuna Zawlnei te hi anlomem Hebrai Bible thendana chuan Isaiah Jeremiah le Ezekiel te hi Zawlnei hnununga anda kan Bible manlaya chuan Malakia hi Zawlnei hnunung ber ani thung chanchen thra zona ziak bungruk changsom palia chuan lali suan mi puisa nga a hrai khan lali suat chu Zawlnei khowela local turakha ani ti an hria bungsari changsom puruka chuan lali suan pathian hena tanga adon thu chu mi puya zirti thin ti kan hmu boka chu wangin lali so Krista hi Zawlnei nunung ber ani e tin Bible zirmi te chuan an soi thin lali so Krista lo hi Zawlnei an lo mem ti hi zona chan har sale in hialna chok chok thei khopa thupoi motling ani chanchin thra mathaya ziak bungsari changsom panga kan chir chuan Zawlnei der telaka phim khur turin lali suan mincha anmani kan te na tur chu anra ani thu min hrilbok helai thuin ako tumber nielang English Standard Version Global Study Bible in min hril dan chuan Zawlnei nia in chalte dan le an thu soi chu ara lali so Krista zirtirna nen ain milem ti nena te turin min hril ane Kohran siam thatu John Calvin chuan helai thu hi lali suan Kohran ho te phim khur tura minzil na ni in angaya zirtirna diklo le thu diklo laka Kohran hum him tlat turin lali suan min hril lok ni in angai FSC bungli changsom pakata hian rongbol na chi rang thil pek kan hmuwa chungte chu tirko Zawlnei chanchin thril tu le Kohran chom tu anni John Calvin's commentation on St Paul's epistula chuan John Calvin chuan helai thu hi ti hian asoya tirko apostol te Zawlnei te chanchin thril tu te hi chu hun engemadi chunga ta na ruat bik annia kumhlun tur annilo sakhuana atlak chiata Kohran thurinte choinun ani le nana chanchin thril tu te hi nasataka choi kan ani le te ani lo chuan tin tunlai Mizoram khowela po pathian hena tanga puan tur nei le
pathian Zawlnei nia inchal kan oma an mani kan te na ber tur chu Bible thu lali suwa zirtir na nen an thu soi an thu ken le an thu cha ain milem ti hi ani Zawlnei der le Zawlnei tak hi thutlung lui atangin kan mutowa voina po hian an lo zel dona lali suwa chanchin lo hi chu thu tak dang awm lo ti hi kan tharang tur ani tuna thu zia kan ngai thak tak kha rin fela zadeng ATC lama BD zirzo to ani Zawlnei chungchangin min chen he boka thu ziak dang ngai thalyang Zawlnei der thutlung lui lalten lal ma huna tanga Jerusalem ti chiata awm don nei thleng khan Zawlnei der kan mu fowa pathian Zawlnei tena an soisel thu te po kan mu ani Zawlnei der te hi athen chu an ming te po tarlan an ni hiala engtianga Zawlnei der ron chuak mai nge ti te Zawlneia anin chala mi in an rin ngot thei dan te hi riat thei ani che to lo na chungin thoken poimo tak tak an nei vea ma se pathianin a Zawlnei ten hena thu adanen chuan adet ling hlo ani thin lalte pakhat na bungsom ni pani changsom pakhata chuan Zawlnei der te Zedekaya kenana fapa kan mua Judalal Jehoshaphat le Israelal ahaba teral do tura an kalin an chak don tin apuang ve ngota mase pathian Zawlnei Mikaya chuan an chak lo tur thu apuang thung Jeremiah bungsom ni pariata khan Zawlnei der dang Zedekaya tho kanan fapa nilo kan mubok Jeremiah bungsom ni pakwa chuan Semaya kan muwa balama po hi Zawlnei der niin alang hengba ka hian Zawlnei der tam tak an oma chungmi te chuan an hunlai rorel tu du zongin an zol thu an puang thin Hebrai Bible chuan Zawlnei der tin an soi chuang lowa Zawlnei tin an soi thowa mase sepchuajin khan Zawlnei der ti hi aron mangtan ane Zawlnei der te hi engtialo mai nge ti hriat a harvio thil ni thei chu rorel tu te hunlai atanga omto Zawlnei jirna school chu hun kal zela lalten ro anrel nuwa sumle paya te anlo duam ve ta deu anga rorel tu tilung oya an hena tanga fan sum enkol na dang an mu that theinan te mimala sum tho chuanan ten Zawlnei der te hi an ron chuak aniang Zawlnei school hi Samuel adin Rama khuwa awma Bethel Gigal Gebiale Jericho ate awombok pathian Zawlnei te chuan pathian thudik puan chua an swalna tanga sima pathian hena kile turin mi te an kovin an she tir thin rorel nadik awm theinan te mire theile rabe tuarte tana andin saka digna an au chua puya heng minoi nung te hian an chan wawan chan theinan an au chuak thin thunei tu tele rorel tu ten kong dik lo an zo in kong dik an zo theinan an au chuak thin leinaya rorel an do dala pathian dan an pung chuaka digna le felna tung ding turin an che chuak thin ane Zawlnei der te thung chuan zaiwan chu pathian omna aming chuana khopui ani awangin ti chiat Theilo namdang tena an hneya an lak Theilo angin an soi thina Davida lal thut thleng ti nge ani tur thu an war em bok dot thu an puang thina an mumang mangin mi puite an buma Zawlnei tak tak te tan a hlaoma pathianin apol mi lo le awm pui mi lo poin zol thu an puang thin an zol thu pona chuan muanna le damna awm mi lo lai poin muanna le damna an puanga an thil mu mi lo an mani thinlungin angai tua chop mai te an puang thin Zawlnei der than khat chuan ayen te an ching bok king te ki thutlung loi chung Israel te chung bika Zawlnei der an nia milem bek na sa khuwa Zawlnei der an tama ayen thiam mithi biak ching le chidang tam tak anom heng mi te po hian eng emo chu an puang chok ve thin ani mel Zawlnei na hi a hau tak lea anuam china Zawlnei ming that le fak loa thunei tu te tanga sum mu tumemo lok na mu tum te chu Zawlnei der anni Zawlnei tak tak te chu annuna thapin pathian tan an cheya min an soidan tur le an mu dan tur an ngai tu lo Zawlnei na thana chuan mai chana Davida chu ati diglo thu ashil mi maya pathian tan ani chuan moi hoi azong lem lo Elijah chuan ahaba chu amai chana athi dan tur rap thlak zia athil sia mai ane Jeremiah chu pathianin titura ati angin ama chu entirnana in mangin asamajiat kola achangin ngongkol asiama aphur chuaka kan hunlai thil thleng nita se chuan miang lo let dera kan ngai lo point akal sultan nia kan ngayang Isaiah chuan in machonin
lal Hezekiah thi tur thu ashil mia mai bok thutlung thara ko ran te hi Zawlnei te lung phum chunga in ngat kan nia Zawlnei na chun zom tu kan ni si chuan sualna le diglo na te inra be na te hi mi huai sen kalma sa te ang em kha chuan kan vei zo lo deu to lo mo amoi hoi hi kan jong lu tuk ta deuem member chan le tholom mutlem kan hlau lu tuk ta deu nge thunai tu te hi an diglo na po kan hlau ta deu pathian tan hian mia tia mi min soi te hi kan thre ta deu aniem changkang le mason kan tum lu tuk na lama hian Zawlnei der tani na hi kan hlat lo jok ta deu viau angem biakin tur mun tha kan nei theinan ten Zawlnei na to turang zong zong hi kan thok thangam ta che lo po ani theye tin thutlung thara Zawlnei na thok chun zom tu ko rante aron comment ani ziak tu achunga chongo ole clear tu te Zawlnei chungchanga zawrama boruak aron tle vele thina Zawlnei kan mu dan te kan soi theu donia